E hei ka pui dam tha maw? Aw dam tha e. E hei i chanchin te kan lo hria tlangval lai i that lai i ram vah dan te kan lo hria hriat chhunzawm a va chak awm ve a hriat thei ngem? Aw nia chu. Umm umm a hmasa in khawi khua piang leh sei lian ngei nih a hriat thei ngem? Aw bawngva a piang a sei lian hi ka ni a. Aw. A nih chuan inzawt chhunzawm mawp mawp mai la, sa hi enzah bawr vel ngei ka ang. Sa hi engzat bawr nge ka kang? Aw, a chiah chiah chu ka hre hlei thei lo va. Aw. Amah sanghal hi chu sawmnga bawr vel hi chu a nih chu ka ring a maw? Aw, e e, i kap hnem khawp mai a. Aw, sakhi tih ang reng erawh hi chu Ka kap tla vak lo sakhi hi ka kap thei vak lo va. Aw. Chu bakah kan awmna ramah hianin a tam vak lo bawk a. Aw. 20 leh tih vel bawr chu a ni ang sakhi pawh hi. Aw a nih chu. A nih chuan i sakah hmasak berah eng sang i kah hmasak ber? Ka sakah hmasak ber hi a ni sapui. Ke pali neiah chuan sanghal hi a nia. Sanghal sum sarih leh a sum riat tling lo deuh hi ka kap a, ka kah hmasak ber hian 83 kum vel a nih chu ka kah. E, a lian khawp mai chu mi i kah dan chanchin vel chu a hriat thei ngem? Aw hriat theih mai ang chu mi silai nge mi silai kha kan khuaah hian u Mawite kan ti mai a chu chu Champhai lam mi rawn pem thla hi a awm a chu chuan elbun siam chawp hi a nei a chu chu lovah khan sa chhuak a an tia e chang chang han chang chin ang hmiang a tia neitu pa chuan chuan kan kal a. Kum upa deuh mai helai hian pakela kan ti mai a bru chu chuan i hnung ka lo zui ve a nge a tia kum 60 chuang mah tawh hian. I maw lawk aw tlemin tlemin tawng ring deuh teh tawng kha a zawi deuh tlat a maw. Aw kum 60 tawh chin hianin A i hnung ka lo zui ve nge, kham i ti ve kham lang a. Kei ka la naupang ang reng bawk sia. A, na i rawn zui leh mi rawn zui la. A ni mai lawm kan tia chuan a silai nei chu pa U Mawitea te nen chuan ka han chho ta a. Chutah chuan kei a naupang bera kha U Mawitea khanin a silai nei chu kha nang han chang rawh. Mi tia ka han chang a. Ka han chang kha zan dar sarih vel khan a rawn chhuak mai a, chumi chu kan kap phah vauah khanin zuang thla a, ka silai thawmah khanin chu ka thiante chuan rawn tlan chho a, nge ka fuh awm em an ti a, aw ka fuh a niang khu a ri deuh reng mai a, a zuan thlakna thlangah hian ka tia an ni pawh chuan han ngaithla e, an na hle a nih chu. A thi mai ang amaherawh chu naktuk ah zing lamah zu kan chhui dawn nia an tia chuan a tuk zingah chuanin kan zu chhui kha a mi sawm pawl kan ni tawh kan zu chhui kha kawr te ah hian a inhnuk thla a kawng kha a awp vek tawh a chuan a inhnuk thla hruih hruih kha Li hi a lo awm a, kawr ah khanin chutah chuan lo inchiah a, a lu kha lo la tun hru mai a, khan hlau tlang hlawm em em khawp mai a, khan kap dawn na ka thiante ho khan han kap pah khan tua silai kha puak thei bawk si lo a, kan zinga ka ka hnung min rawn zui tu kum 60 chuang mah tawh a upa ber a chak lo ber chu pawh chu a ban lehlam phei kha chu a tha lo leh nghal a e in kap puak thei lo a ka zu sat mai nge a tia a upa ber khan a upa ber kha huai ber mai a keini kha chuan ral khat tang khan a then thingkungah te lawn a then mau ah te Kan zinga upa ber khanin a chem khan a han zu sat tlat mau ah khan a uai thla a. A sa pem lem hlei lo va. Amah chu sanghal pawh kha a sawn thei tawh hek lo. Tikhan an ti tim ah chuan kan han kap leh ta. A tlu ve leh ta a tlu ta mai a tikhan. Chutiang vel chu kan ni. Anih chuan a khawi tlai a khawi ti laiah ngei ka eng silai mu vel ngei hman chutlai chuan. Englo mupui kan ti mai a mupui hian hemi a darah hianin ka kap a a dar hi sawp chhe vek a maw? Ani chu e kai vawi khat kana sanghal sum sarih sum riat bawr vel ka chu a nuam duh khawp ang chu maw? Ne nuam ve khawp mai. Ani chuan savawm tih vel hi i kap tawh em? Savawm lampang hi ka kap lo a kut hnathawk mi hi kan nia maw? Chu bakah Chuti lutuka ram vak em em hi ka ni lo va, hnathawh thulh hian ka vak ngai lo va, ka van nei ve thei riau va, mi angin ram hla tak takah hian ka vak ve ta lo va kei chu. Dai hnaiah hianin tin ka hnathawh ban te hianin ka va chhuak a, a hnu thar deuh kan hmuh te hian ka chang tawp mai tikhan a van lei siam khan min a rawn pan mai zel thin a maw? E, kawng leh lamah chuan Pathian malsawmna i dawng hle a ni maw ramva ah hian? Ni e, Pathian malsawmna ka dawng khawp mai. A nih chuan. Mi anga han vak a, a thui deuh deuh a riak te han vak chi hi ka ni lem lo a kei chu. Hei sakhi te pawh hi ka kah dan chu a ka van nei riau a. An huk lai te hi kan ve tawp mai a. Marawh chu pik karah te an lo huk ta thin a. A ve an taksa hmuh theih loh te khanin an lo awm a. Tichuan ka thua ka nghak tawp mai maw? Ka nghak tawp mai a, ka ka thu chawt a tikhan min rawn pan mai thin a. Chu chu ka lo kap ka kah dan deuh chu a ni. I van neih thei em anih chu maw? Kawng leh lamah chuan. Ni e. Van neih tur pawh hian kawng leh lamah chuan pasal that ve hi a ngai tho mai a maw? Anih chuan I saki huk lai vel hi an ngam viau e hi intia ka an nuam te an ti hei a tak tak em? A tak tak a ni em? Aw, aw an ngam khawp mai. An in ang lova a then chu an huk hianin a van lam te an hawi a tichuan lei lam an zu bih thla leh thin a maw tikhan khati vel te khan an huk a maw? Chutiang te pawh chu ka kap thin. Anih chu. Anih chuan Sahliam, sanghal engemaw zat sawmnga bawr vel i kap tawh a, khang ho ah khan a hliam han um te leh han chhui nangmah kah kher lo pawh i thian te kah te pawh ania khatiang vel kha in nei ve ngai em? Aw nei ve a, amaherawh chu kei hi ne ka rilai hianin silai kah hi ka thiam a ti mai ang. Aw. Ka saka reng reng hi chutianga chhui ngai vak hi ka nei vak lo. Kan ka han chhui pawh hian thiante kan sawm a, ka hei sanghal ka kap a, ama chu hmun a tlu lo a, i han chhui teh u te kan tih hian ka han chhui hianin mau tluk hnih velah hian an lo bawk hlum zel mai ni. Anih chu a khawi tlai bawr velah ngei kah thin i kap thiam ang. Ka kah tlangpuina chu a zak hi ni tlangpui. Aw, a ham hawng zawng deuh. Aw. Ai anih chu. Anih chuan maw? Umm. I sanghal kah dan te, i sakhi te pawh niang chu leh sadang te pawh niang chu. Khami i kah dan chanchin bawr vel ti tawh mai ang maw? Umm. Chung ho chu a hriat thei ngem? Aw hriat te a chu nachina ka sawi ang khanin chhui a han kap pasa han chhui vak pawh hi chhui vak pawh hi ka nei lo maw lem vak ila hetiang kan vak hi ramhnuaiah sa awm duhna awm chin vela kan kal hi an hnu thar te kan hmuh hian ka chang tawp mai zel a tikhan. Tikhanin tlai thim dawn lah te hian an rawn tla nawn leh mai a maw kha kha ka lo kah dan tlangpui chu nia. Ani chu enge a hnu thar ka hmu tih ang khan entir nan tlan te an nei a chu chu i chang nge a hnu thar ang khan i thu tawp zel. Aw a hnu thar hetia i. Hei helamah te chuan lo nei mite khan nia lo kang varah te hianin ih ram kang ah te hianin kan kan va kal a an hnu a lo thar a thar awm chuanin kha kha lo chang mai thin a maw tlan pawh nei lem lovin aw a rah tlan pawh an chuang lovin aw rah tlan hi chan tur vak hi awm lo a helai ah helamah hian chuan hei buh tlan tih te hi ka ka kap thei ve vak lo buh tlan hi ka chan chu ka chang ve thin a Buh tlan ah te chuan ka kap tam lo. Ramhnuai ah hian hei kan va kal hian kan va chhuak a kan va kal hianin ah ka van nei thei khawp mai a Pathian hmasawmna ka dawng ti mai ang. Tah chuan ka va kal hianin saram a nih tawh hian chuanin silai mu hi ka inthun a nghal a ram ram kan luh hian chuan tichuanin A then te phei chu hete kan va kal satlatna awm vel la ka va thleng te hi an rawn kal a kan in tawk a ka kap mai zel a maw? Aw a ni chu. A nih chuan. Ka dangdai khawp mai te chu ka ram bah dan te hi. A nih chuan maw? A hnu thar hi an lo zawh let leh thin nge kha kha? An rawn kal leh ve. Aw, an rawn zawh leh duh tlangpui. Umm, Sahnu tharah chuan maw? Aw. E, a nih chu. Nia, tam tak hian tiang hi kan kawm ang chiah pawh hian sawi hin la awm pawn ka la hre lo a maw? Aw. E, chu hriat tawh tur chu a pawimawh khawp mai chu chu maw? Umm. A nih chu. A thiante nen na ka han chhuah ho ten kei chu thiante nen pawhin ka kap thei vak lo maw zawk a? Aw, e, a nih chu. Mahnia chhuak chi hi ka nia. Mahni mahnia ka chhuah loh hian chuan ka kap thei vak lo thian te nei hian chuan vakin a. A nih chu. A nih chuan i saka tawh han chet sual palh leh eng emaw ang chi te hi i nei ve lo maw? Ka nei lo, Pathian zarah. Han va inhliam tih leh hei a rul a chuk ti seh tih ang reng te pawh hi ramvak mi chu ka ni tho va, hetiang te pawh hi ka tawng ve ngai lo, ka fimkhur bawk a. A ni, chu kawng leh lamah chuan nia, ramvak mi nih chuan fimkhur eng nge keimahnia hma lo chhuak tur ang hi inring a inrin vek theih lohna chung hian tlema fimkhur na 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 hi chuan hriatsualna hi kan lo pumpelh ve deuh thin a maw? A nih chuan enge ramhnuai kal ang chi ah te hian thawm tam tak hi chuan ka hria tih ang chi te hi awm thin a, tiang thawm hriat ang chi te hi i nei ve ngai em? Aw hetiang hi nei ka thiante ho te pawh hian ka thiante hi chuanin thawm ka nei ramhuai aniang ka kap a tih te hi a han awm bawk a. Mahse chutiang chu kei chu ka tawng ve hauh lo mai a maw? Hei ramhnuaiah amaherawh chu le ka sa channaah hianin thangte te kan dawh a, kan chang a, ih lo a sa chhuak an tumah te ka lo chang chan khalh e ka tia thangte ka dawh a, chuan ka lo thu a zan ah te hian amah chu eng nge tih pawh hriat loh hian maw a min sawi ta vak mai thin a maw chutiang chu tum thum tum tum thum ka tawng tawh a nih chu. Aw chuan a bak chu thawm dang ang chi rawn neih vel a awm a awm em? Awm lo vawi khat chu min sawi ka tih pawh chuan vawi khat chu tum khat chu lui kawr ruam sa tum Mahni thlang te ka dawt chutah chuan le hri teh ang hian a rawn ri hum hum mai a. Aw. A rawn ri hum hum kha sava sava zan riak te pawh an hram tuar tuar mai a. Umm. Ka te han hram tuar tuar zawh khanin ka thlang te khan rawn sawi ta a ni. Aw. A ri nawk nawk mai ti khan. Umm. Ka ngaih kha tha lo ang reng khawp mai a eng i sa zawh te an rawn kal a an rawn zuang ngen dawn ni a ler lamah te hian ka chu kan en kual vel a engmah hmuh tur awm thin bawk si lo maw. Aw e ni chu. Umm. Ama chu ka hlau duh miah chuang lo va hlauh chu. Ama erawh chu a nawm phei chu nuam duh lo khawp mai. A ni an a nuam lo duh khawp mai ang kawng leh lamah chuan maw. Umm. Chutiang han tawn chuan. Rei vak lo ka ka chhuk a. ka hawng daih zel mai maw? A hlauh phei chu ka hlau lem lo va. Amah chu khatia mi han sawi hrep tak ah khan chuan han thut zel ah khan nuam lo ve tlat mai maw? Nia kawng leh lamah chuan thil nuam fahran chu ni dawn lo tih chu a chiang reng mai. Chuan a hnuah engtin emaw rawn tih ang chi ti tawh mai ang thawm rawn neih leh eng emaw ang chi kha a awm tawh lo tihna nge a reh hmak nge? Aw a reh hmak mai ti khan. Ani. Kha mi i chan min sawi i tihna ah chuan i chang i chang nawn leh ngai em? Aw a thenah chuan ka chang nawn tho va. Aw. Amah chu ka chan nawn leh khan chuan rawn ti tawh lem lo a maw? Aw. Tawh in a. Anih chu. Anih chuan Sa hian hei ze hrang hrang hi kan nei thin a, nangma hriat danah sakhi te, sanghal te, aah sa dang dang a ni ang chu. Heng ho hian duh bik te hi an nei ve deuh em? Umm eng engtia duh zawngin? Aah chet tlat duhna bik Aw. Ti tawh mai ang. Nei ve deuh e. Aw. Chet tlat duhna hei mual mual a an inang lo khaw fur lai leh tha lai hi an chet tlat duhna te hi inang lo a maw? Aw e. Chu vel chu tlem in sawi zau thei ngem an chet tlat duhna ang. Aw fur lai te hian chuanin eh hei mual pang velah hian an chet tlat duh a, tha lai erawh hian chuanin a tlang lampang zel a ro ro kha an pan emaw tih mai tur hianin an tla mai a, mau hmun thelah te hian an bawk mai maw a rual ho hi chu pik karah pawh awm lem lovin furah erawh hian chuanin pik hian pan duh tlangpui a. A tlangpuiin. Sami zia pawh hi nia hriat a har a, chu bakah chuti lutuk a chu vak em em kha ka ni ve lo mi te angin. I hre thei e? Aw hre thei e. A nih chuan maw i ram vahna ang chiah hian eng emaw chutah chuan Chutiang khatiang han tih ang tur ang chi ang maw mak tih ang chi deuh emaw leh tlem a han hlauhthawn deuhna ang chi te i nei em? A hetiang ram hi ka tawng ve lo ka nei lo kei chu. Umm a ni. Chumi thangte min sawi vak vak tih bak lo chu engmah thil hlauhawm lampang leh englo hi tawn ka nei ve lo va kei chu. Umm umm. A nih chuan maw engmaw i ram vahna ang chi te leh i chet tlatna ang chi velah engmaw sawi duh ang te i nei em? Chu chu han sawi chhuah ve tha e a han ti ang chi te. A han chutiang a han sawi zau em em tur hi ka tawng vak lo kei chu. Aw a nih chu. Chuan saza tih bawr vel hi kap ve tawh em? Kap lo saza hi. Umm. Ae a nih chu. Awm phei chuan awm tho va, ama chu saza kap tur lampang hian ka a kah enah hian ka en lo deuh a ni deuh ber ang chu. Umm umm. Hei midang te hian chuan an kap tho va. Aw. Helaia ka vahpui thenkhat te hian chuan. Umm. Sakhi pawh hi a engmah takah phei hian chuan ne lo theih loh a ram chhuak a han nih takah hian chuanin ne han kap a, khawngaihna ruk riau mai hi ka ni maw sakhi te saza te phei hi chu ve tlat mai na kei chu a ram hi an mawi bik riau mai hian ka hria a kei chu hei tunah pawh hianin tunah pawn a chhuah phei chu ka la chhuak zeuh zeuh tho a tunah pawh hian ih Kan khaw mi hian hei kan khaw bul lawkah hianin sakhi no hruai a awm a, ih a kah awl khawp ang ih pawt pawt te ham chuanin an tia e kha i kap lo vang ih a naute a hruai phei chuan a khawih thlak ka ti mai a. Kah phal loh kah tur a nih loh chu ka ti mai thin a maw? Sakhi leh saza hi chu. Mi pawh hian saza lo ka rui ve ang u an tih pawhin ka ti ve vak lo. Saza bei lampang tur te hian chuanin ve tlat mai in a lawi si in a. Amah chu sanghal erawh hi chu ka Ka ve nual a. Aw. Hei chu ka pawi sa theih chiam lo va. Nia, kawng leh lamah chuan buh leh bal an rawn ei ve deuh thin ang hian maw? Aw. Sanghal vel hi chu mahni thlai vel hi an rawn ei avang hian tlem hian han kah dawt te hi kawng leh lamah hi chuan a chak awmna lai hi awm ve thin a maw? Hei therhlo tih ang reng vel te zawng ngau tih ang reng vel te hi chu ka kap ve tho va. Ka chu ama chu ther lo hei sava tih ang reng vel te hi chu ka chuti vakin kan ram chhuah tak tak hnuah te phei hian chuan ka ti ve vak lo va. Ani chuan ani i zawng kah vel dan chu a hriat thei ngem engtin nge a rual in um thin nge a riak i kap thin tih vel te kha a hriat thei ngem. Aw a rual hi an che tla lai hi tunhma tunah tak hian chuan zawng leh ngau hi an awm tawh lo deuh hrim hrim maw kan vai hmai velah hian chuan tunhma ka kah thin lai chuanin ti hianin an tla hi ka en a an tlatna an tlatna tur zelah hian ka lo tlan khalh a ka lo chang mai thin a maw tichuan hnai te te hian ka kap mai thin a a then te phei chu ka lo chan khalh a hrui buk ah bawn deuh ah te hianin pawi khat phei chu a mei ah ka man a a mei kha ka lu chung zawn tak mai ka thutna zawn tak mai hian a rawn thu kha a mei kha rawn uai thla zuar mai a Kap leh hmel lo kan man chin reng reng teng ka tia. E a ni chu. Kan man mai chu e kai a rin a chak reng a man a man hleh theih loh reng reng. E i chhuah leh ta tih dan mi chu a. Aw an char kha dawk ni zawk mai ni. Aw e a ni chu. I kap leh hman tho em chu chu. Kap hman tawh na le kai a hlau lutuk em aw. Aw e a ni chu. Thingbu kai lo thu tih dan mi nge hnah. Aw hnim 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 karah ka lo thu a. Ka ka hei chul chul pik hei englo tha lai ni a ni ta. Englo bahra rah tih vel hian rawn tlan a. Chumi chu ka lo thut khalh mawle. Ka lo thut khalh kha. A mea kan man thin a nih kha. Se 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 tum ve em? E se pawh min tum hman chuang lo an tal vak mai a kha an lo kha a pi zawk mai ni a chak lutuk. E a nih chu. A hlau thawng bawk nen khan maw. Aw a nih chuan zawng chu sawi leh ila i kah tam berin engzah ngei kah ang. Ni khatah a rual vel in um in. Aw ka kap tam lo. Ka saka dan hi ne pahnih khat te ka kah hian chuan ka duh tawk mai zel a maw? Aw ni khatah maw? Chutiang aw ka kah tam ber pawh hian pahnih hi ka kah hian chuan ka duh tawk mai a. Ka hawng leh mai thin a. E kawng leh lamah chuan i duham lo khawp mai tih a chiang reng a enge Sa pawh mahni ei khawp ang tawk lek lek ti tawh mai ang maw? Aw. I kap thin te. Kawng leh lamah chuan entawn tlak tak i nih hi. Nih dawn hi. A chhan chu mahni in lo ti tawh mai ang. I ka kap thei a tih vanga kah vak vak kha i duh vak lo tihna a nih deuh ber chu a tiraw? Ka pa hi ka chhun deuh a. Ka sa kah pawn kei chu ka hralh ve vak lutuk lo va. Aw. Ka sem ral deuh hi a ni deuh ber mai. Umm e Thenawm khawveng te khatiang a ti chi mai kha ka nia. Umm e chuvang te pawh aniang chu i tam tak zan tei rek thleng thleng vak umm tam tak an awm a nang chu chutiang em em tawng lovin a awlsam deuh deuhin i kap a kawng leh lamah chuan Pathian malsawmna a tih loh theih loh ang a maw i dawng nasa tih pawh a hriat reng mai. Umm hei ne pasal tha thenkhat a han englo hian khawchhak lam pang eh la la si te an tia la si tiang reng te pawh hi kei chu a hre lem hlei lo va. Aw. Eh ka tiang zawl kha ka ni lo a ama chu kan chhuah a kan tah theih loh deuh te hian chuanin ah nge ka tiang ah Pathian hnenah kan dil mai a aw ah ni kah tir chuanin a dar a maw hei chu Pathian ramah ka pe ang te hi ka tia maw aw e a va tha ve le aw ka tia ka tih khan chuan ka hlawhtling deuh ngei ngei bawk a ni e a nih chu. A thil tha deuh mai a nih chu maw chu chu a thil lawmawm lutuk a nih chu. Kawng leh lamah chuan nia Pathian tan pawh a pek hreh lo na nana hi chu Pathian pawh hian thil min pek hi a hreh lo tih i nunah pawh chiang reng mai a nih chu. Chuan lo ngaithla tute ih tana engemaw han sawi duh ang chi te i nei em? Han sawi duh chiam pawh kha nei lutuk hran lo. Chutianga ram vak a ti lutuk kha ka nih loh avang hian maw tawn hriat leh han englo hi ka nei ve vak lo a, ama chu mi han kawm duh ve tak si ah khan chuanin a nia lawm le mahni han tawn hriat leh englo chu han Mahni hriat ang ang chu han sawi ve ila tih thil kha ah khanin kan rawn ti a ni mai a. A lawmawm ka tia tunah pawh min rawn kawm duh a. Amah chu ka hriat kha ka nei thui lo ang reng khawp mai. Awle awle e hei inkawmna hun tha tak min siam a ka lawm lutuk aw. Kei pawh ka lawm khawp mai. Awle.